Yan sui chuan engwanga a ril ru thlak le thuta in nei le du thut nge ani azota Mr. Janga chuan angai to a apu thu soile tuna andin munte an pahnia ani nei chuan an thil du an nei ve ve thei don boka chu wang chuan in nei mai chu thil thabera angai ti in a changa isoidana chuan in nei na chu inrem siam na anga ingai ti na ni mo alo ti ve adikalom indu ton na awanga in nei ai chuan contract manga in nei mai a that ka ring alo ti le a Yan sui chuan alo hre thiam lo le Mr. Zanga chuan in an let nu chuan green board ta ziak thlapa shilfia le in aka zanin abuma wangin a chan puina amamo ba ka a in chu a unaw nuin engkim a sha chwalo nan amamo boka ani in apu hrisel na a tha chhozel theinan in nei na thlentir amamo boka ti in nei arem ti ni chuan an contract sign tur a boy pui tur thu chu asoya Yan sui chuan ka thei lawanga alo ti a ingwangin ka soi zinga khan du lo la in ayem ni alo ti vat Yan sui ro chuan kan pahni in indu ton na engma kan nei se lawa hetiang thil lian tham chu ka ti thei lawani alo ti a Mr. Janga po chuan anor lui lo thu le inrem siam na chu mi pahni du dan ani turani a du lawani pon a sha thiam tho chu asoi ve a Yan sui chuan contract sign kher lo ma ila ipu chu ka thei to pin ke en kol puyang che ati ve ta bok Yan sui in skula a chan te a shilve chuan lina chuan Mr. Janga chu zak thei lawati thu le chutianga mipa in meichia contract wang chawa anei du ni chuan du na chete ma anei lo che ti na ni chu ati zuya ye ro chuan Mr. Janga chu mipa fel le in ngana tlak takani a boina ato in apuin chena in hial ape bok cheya ake rang che hian kabel pa te po hian min ker ngai lawa sin enge mangai le indu na achul kher na ti in nei chu alo support ve le thunga lina le yi chu in nyalin Yan sui ro chu arel ru boy tula chuti lai chuan real estate agency lama chang run bia in asum nei to vel in anzon mu sak tho chu an ron shila in endur chuan kal ngalin room pakhat te hi ni in yan zanga ani thuan soi chuan Yan sui la in yan zanga taknyal po anei lo wang chuan a chan ve pek chu ala dil chewa agency thokpa chuan chutiang em a re thein in a zong tlat chu makati mel ngang mai Mr. Janga pon damdo in lama apu chu exer lak puin atei kwal puya apula chuan Yan sui nen anin ka ringo soi puin atu pazei lo zia sha in Yan sui chu a chwa mai lawin api ne na anin ngai zon chin dan te chu a shil thul damdo in atlok kha chana zo chuan Mr. Janga chuan lam siam sakin Yan sui chu tun lai a bai thu te chu a soi ta ringota apula chuan boy puya en kol chatur te chuan a cha ang deuh dewa Yan su in chwa sana tumlai chuan Mr. Janga po ron le tin chutia luggage ne na alo dinga mu chuan khonge kaldon azota Yan sui chuan omna tur mun dang a mu to wangin chwa atum to thu chu alo soi ve bok Mr. Janga chuan thil pek tur anei thu soin Yan sui po chuan anei ve tho thu le aruma ada thu chu alo soya chuti lai chuan pon lama changin Yan sui mutna tur khum thar a lei sak chu an ron choi lu ta Yan sui la in chwa alo tum to bok nen an pahni chuan an chelai deuh hu maya Mr. Janga chuan in ngai twa chale tur chuan ti in Yan sui ero in aril ru thlak tum lawin chwa chu atum ta thawa Mr. Janga chuan ko thleng chuan thla in Yan sui po chuan achunga a thatna le alo pui to na lom thu chu asoya Mr. Janga pon a top nan ti in nei contract kha aril ru thlak ani chuan thlakha chung alo nga tur thu chu asoi ve bok Yan sui kal chu clear liamin Mr. Janga chu in lamale te tumlai tak chuan Yan sui bokha ron kawin alam panin man mo zet hian aron tlan phei le zuya
abul alo thlen fel ral chuan hnung lama a u khan run ko ve bokin chutia anin mulol chu hun lo atingang maya yan sui u chuan abula mi pa chu tunge ni azota yan sui po chuan lo thei lowin abial pa ni thu chu asoya a in hmel sha tir zui tabuk a ula chuan ring hlel deuh takin anin biakin bial pa anei thu soi ngai si lova engtia re ngi adin kop to te chu azota thlani che anla ni thu chu lo soi vatin Mr. Janga chu ama pui tur chuan signal vatin abana von na chu amir ruvak boka Mr. Janga po chuan a ming te chu soya in hmel sha tirin yan sui bial pa ani thu chu asoya yan sui ula chuan I suitcase te nen tingin oma inin hawem ni ati le chuan bolhlo ani hi bolhlo ti in bolhlo bom lama chuan anor phei ngal wata Mr. Janga chuan a che dan chu alo en uluk ngang mai in chunga chuan in zui lutin yan sui u chuan bathroom a man du thu soin bathroom lama chuan a shwai ta wata kongka a Mr. Janga nen an man thei hun an tar chu engatan ngen ti azo chuan jinglam le tlai lama a hun thlap thlapa bathroom an man chin wangin an thei ngilo nan an tar thu chu asoya a u po chuan a oi ve maya bathroom a lu nu chuan yan sui chuan Mr. Janga chu engma soi lawa abial palema chansak tur chuan angin na nge na a u in hi atani lauti a sha chwa chuan thitluk ani tur thu te chu asoya angen zui mol mola bathroom lama u po chuan anawin bial pa lo nei ve chu makti in ala phun mol mola chuti lain yan sui le Mr. Janga chuan sitting room le dokan vela indai dan an siam chu an lo ti re meka Mr. Janga chuan a uluk le lutuk chu a u lo chwa man lau bok nen man motor chuan a tur chena a u po chu lo chhuak ve in chuti lai chuan sofa a an konchak zia chu mu in a lovata thuruk na tur mai a sha to lawang chuan Mr. Janga chu kwa chutin a u mu lo turin a ko chunga chuan a hno lu tawat wat chumi pa chuan a pui wangin lom thu chu a soi pa sep boka yan soi u chuan an pani chuan la ring hlel fawin a shan ve ve zo na zo adu thu chu a soya ti chuan anin ton chan dan te toin nge in ngai zon rat ma sa ti le zo na te sang sang chu zot kwalin an van ne siamin an changi nang zel lawa a u po chuan a oi sak ve ta deu chuta yan sui u chuan phone call dongin a hnalama boina nein thil chu chwalam alo ti thei bik vak lo bok nen Mr. Janga chuan a pui thei thu soin a hna chu sam takin ati zo sakta veka anawin chu tiang bial pa fing le fel knowledge zawle smart box ye college professor line box si atong chu makati rule a zana chuan study room a Mr. Janga khumlei thar kha a u mutnan chuan yan sui chuan a fit saka anin ngai zonga an cheng dun anga an soi vek to wangin Mr. Janga nen chuan room khata om anga a u chuan ngai mya mai box si yan su in khuma siam zo sak chuan Mr. Janga room lampan chuan she zatina kala kongka chu hong she le in akik don ral chuan a u chu bathroom mang turin alo chhuak ve le chia bok nen mani room kongka han kik kau kau thu om lo chu she fe chuan anem hong ve ringota Mr. Janga in thlak lai tak lo ni in a khar le rang ngei maya chuta a u in alo le en rengwang chuan lam siamin angai ve to bok nen abula zan in chia ria chu adila a ula chuan midang mut pui nei chu adu lo thu soin a muthil thei chin lo thu chu alo soi bok si she deu taka u chu mangcha in a hnung zong chuan Mr. Janga ruma chuan alut ta ringot Mr. Janga nena chuan a u wangin study room a mut thei si lawa a room mut ve mai chu adila ti thei dang om talo chu chhuata chuan mutna siamin Mr. Janga puan chu asin chom ta ringota yan sui chuan lom thu soin Mr. Janga ero chuan anin rul tok cha thu chu alo soi ve thunga
chuta yan sui chuan thil che chuak thutin Mr. Changa chu lo mu hil masa tur chuan shilin pon lama chuan atlan chuak ta vata zing lama a suitcase pai chu zong le ngalin alo om to mi alo le ngal chutia azon lai chuan Mr. Changa chuan enge ti chu zotin alo zoi ve rang ni alo ni a yan su in a zoi ti a shebok si lo chu alo phuna sangei mai yan sui chuan a suitcase a mu zo to lo thu te chu lo soin security po chu alo lang ve a tlaya sanitation department lamin anlak to thu soin office lama ngai vena pan vat tur chuan a shila office lam chu an pan ta vat vane thlak takin suitcase chu lo la omin ma se apa naw te lempe ke ro alo bo to thunga in lampan an let lai chuan Mr. Changa chuan naute lem chu apoimo viawem ni ti azota yan sui po chuan apoimo thu te soin Mr. Changa chuan a thalak a nei le nei lawa zota yan sui chuan an chung ko thalak naute lem apom lai chu mu in apa thil pek nu nung ber ani thu chu asoya Mr. Changa chuan zingdarat ma in bolo pai motor lo thlen ma in garbage beka en le tur chuan shilin muha dam pho tur chuan a shil zuya an pani chuan room khata chuan mu in ma se yan sui chu anaw te lema om lo wang chuan amu hil thei mai lawa Mr. Changa po ma nia mu chin ti taka a room midangan om ve chu amu hil thei bik lawa ti chuan an pahnih chuan ti in Mr. Changa chuan a thesis present tak lo chungchang chu soipuin lo present ta se apa sangem ti ngai to tur chuan ti in zan lai lai ya an zir lai chu a soipui ta vak maya yan sui mu chuak lo po Mr. Changa le kha a zir tir ta ka chuan amu thuta bor bora Mr. Changa a soi zo meu chuan yan sui en chu alo chatla fel vek to chu ni in yan sui jing thau chu khuma har chuak lolin khuma alo mu dai chu makati le a chuta pon lama a u le Mr. Changa in hal thom chu sha in lau thong rutak chuan a thau chuak wata vanei thlak takin thil dang dai an lo soya a u chuan Mr. Changa thluak thathu le dan lampang po a sha zia te chu alo shila Mr. Changa chuan ti tur nei thu soin yan sui po darat ma ati tur nei thu chu a shil non le a akal son ta zuya chuti lai chuan a u chuan college a fail na certificate chu mu chuakin alom lo hle a yan sui chu how shepin kumli la ya zira engtia fail thengi ani zotin yan sui po chuan shi omalo ti ve hle a mi in kumli an zir lain nangin kumnga la in zir ngai dona hetiang naw mol hi engtin nge ka nei thei zok cheya ati chuan Mr. Changa chuan lo sha in alawin rol ve vata yan sui chu a fel wang ringota mol ti a phal lo thu chu a soi chuan yan sui u chuan an u naw thilani a abial pa po ni se lawin rol lo tur chuan a shila nang point hetiang abial nu mol hi idu emni ati chuan engpo ni se keipo na paper te ka hmualom pakhat na chuan kanin kara hian kan thiam na in thlole thlolawin tangkai na anei lawa chutianga minte saklo tur chuan ka du bok che pahni na chuan yan sui paper kha ke ngei point enin a thesis pek ni khan ka om ve boka isoyang ma thiam lo le mol chu ani lawania khaminiya atlai wang chawa fel kha ani pathum na chuan tu ma hi felfam kim kan om lawa yan sui point boina atova nga khatyang hun poimo kha nang man lo ani ngei do na tu po in har satna kan nei thei vek wangin atile dap dap yan sui po chuan Mr. Changa chu a hero ang mai chuan alo thlir vong vonga ani chuan kumin chungin enge ti anga na zong thei ri si lo yan sui u chuan alo ti le a exam le tura chata ka apas theinan keima nge in chan puin ka zirti ranga na chata ka mu thei ngei na turin chuan tu ma in mi mol anti hi karem ti lawa a u ngei po ni ma la ti in na akala hun don thu so yin in siam tur chuan akal san zuya yan sui u chuan he ina hian ka om thei to law ka bung ro min pek pui ro
thu dik ka soya mo ka ti chung po a adik lo zo ka min chwa zel thei bula om chu ka thei to lo alo ti hia la yan sui po chuan a u mei che in ring tok le thu du ve tak Mr. Janga la ka atlo mai chu makalo ti ve hle a yan sui chuan a u chu pon thleng thla in thin rim lo tur chuan a shil mol mola a u chuan kanau laka abial pa iPhone thu ka nei lo zo khi thin rim viau don po ni ila itana chatur fek asoi box si a ti in chutia ami pa tong chu makati thu chu asoi zuya tu na china alaka zep nei to lo tur chuan shilin eng thut luk na po siam don se shil ma sazel to tur chuan cha zuin akal sana a u kal nu chuan man mo zatin bollo paina lama chuan anau te lem jong tur chuan akal tavat ma se Mr. Jangan alo zon sak chu mu in a school kal chhul chaka anau te lem alo zon sak ti a shat phei chuan yan sui ril ru chu a hne hle a chan po Mr. Jangami zianen ngai to in hun vong dik tak china ni wang khan amak bok em ani a thom no le mai bal vela mu phei chuan khonga in zong to lo mai tur chuan ti in anau te lem chu about to anga ngai mai chu atum ta zo ka ti chuan Mr. Janga chu ho puya asom ta suya an ho ko nga chuan no pang pakhat hian anau te lem chu lo kolin lak le tum chuan an han thlem nya la ma se no pang chuan alo phal bik tat lawa Mr. Janga chuan ti derin poisa tenen chuan a han thlem china no pang chuan a phal box si lawa atopa chuan Mr. Janga chuan ti derin no pang te chu akuta chuan thil chu aken ti ra no pang te no te lem pom chu lak sakin a in rin lo lai chuan no te lem chu atlan pui ta da ya yan sui po chuan zui fatin no te lem chu Mr. Janga chuan an in kota alo din pui renga mu chuan alom hle a Mr. Janga chuan peletin atana no te lem apoi mo na chan pakhat le chu anau te lem chunga khan apa o lo in record telwang hi alo ni a yan sui po chuan Mr. Janga laka chuan lom thu soi mol molin engwanga poya alaka that chu nge ani chu azota Mr. Janga chuan I phu wangin alo ti maya yan sui chuan makti zet chuan ena Mr. Janga chuan atir kha chuan kapu wanga ka nga ya ma se nang hian I phu ve reng ani nang ma achang hian nun omzia ka mu in ka sha a thil tam tak ka shat lo le thlengai lo tura ka ruate a thlen pha a ati a yan sui chuan keipo in ru le ta I laka tha chwa ve ka do ti in konchaka in nei asom na kha apom thu chu a shil ve ta boka Mr. Janga po chuan ama adu lawina a ril ru thak mai chu makati ve hle a an pani chuan anin nei na contract chu siam dunin pakhat na chuan in nei na chu kum kha chunga tan an rat fela an pom dun viau bok pani na chuan Mr. Jangan an contract a zoa anin chen huna in chu yan sui apek tur thu a soya yan sui chuan chutiang be seya in nei du ani lo thu le pui adu wang chawa in nei adu thu chu alo soi wata Mr. Janga chuan kum khat nuwa chuan ramdanga akal dona in chwa san tho tho chu angai dona nuam lo ti pha lo tur chuan a shila pathum na chuan a chulda na zirin physical contact an ne nga yang ati chuan yan sui chu alo meng phok le a contract chawani wangin chutiang angai kherem ni ati wata midangin anren hlelo nan chu thil poimo takani thu chu soin in huam chin soila aba kan pe lawang ati zui zat yan sui po chuan nuam ti vak lo chung chuan in kai in kwale ti in angoi data Mr. Jangan adang ala omem ni alo ti chuan a chuldana zirin in kis nen ti in nuam lo chu ati ru hle a ti chuan in rem siam na fel fai tak siamin in nei chu an rem ti a yan sui chuan in nei ceremony kan mang kher do nem ti ya zo chuan angai kher lau thu le contract chawa in nei ani a register in certificate an la chwa kanga atok mai thu chu asoya
shan pa a ceremony man chu hun khorel na mai ani thu soi chuan yan sui po chuan mi sha tam adu vak lo wang chuan alo pompui viawa atu ka apu chu damdo ina muvatin in nen rem ti thu te chu an shila chumi ralin in nei ceremony an nei don lova register top an du thu te chu an soi zuya apu la chuan chotianga ti ringo chu lo phal lovin ro pui taka in nei tira shat pui tu te ma a thu an tiam dun lai mu ngei chu adu thu alo soi bur mai box si Mr. Janga chuan chutiang ti chuan huna khoral mai ba ka chul lawa poisa se na ani thu te chu soin apu ril ru chu min sak ngei chu atum ve le a apu la chuan arem ti tat si lawa ato pa chuan yan sui thu thluk na anga kal chu an ti thluta a yan sui chu an rona yan sui la chuan Mr. Janga ngai dan chu alo pompui si apu chuan an hun kal to soin api nen anin nei lai khan an har sat wangin a haulam thei ang berin in nei na an bua saya tuna atupa athi sen zom nei chunin nupui nei dona adam ve chunga athil nga hlel berani boka chutiang hun chu an chunga voi khat chi athleng don bok nen ti in a soile zel ta ka chuan Mr. Janga po in apu du thu sam chu ti hlotlin tumin aril ru chu athlaka apu thu soi chu arem tile tange nge a an ho ko nga chuan yan sui chuan engwanga in nei ceremony mandu le thut nge ani chu azota Mr. Janga chuan apu ril rudam na adu ber thu le an ti tlang don ro rawani chuan apu du thu sam ang takati chu a thazo ka ashar le thut wangin ti in soya yan su in nyala tumpo chuan soi khal zung zung in nei na an sen so zong zong a mana tum vek don thu le a thom nuak tur le zung bun chenin a kuta da tur chuan a shila anin nei na po mitam tak som lawin an shan hnai le sha chan chau an som tur thu te chu an soya yan sui ro chuan chutianga midang kan sha tir chuan ka u in engki ma shadona pasal kan nei alo la phal lo mai thei si na ti in aril ru chu a ha ve le a in nei phal na la turin a u chu a muta nga la a phal lo em wang chuan a u in a hnial ma chuan Mr. Janga thazia le felzia te chu a soi ngal par para ata na mirin tlak le in nga na tlak tak ani thu te chu a soya a upo chuan mi pachhata kani ti ashebok nen lohnial tabik lovin puitlengi ni to a inuna inrol ka tumlaw cha iti ni chuan inei theyang alo ti ve boka yan sui po arin lo dewa a u in alo rem ti hmalu tuk chu alom ve le a anin nei na tur chu boy pui chhongal charcharin Mr. Janga chuan adu na mun thlang mai tur chuan a shila poisa ero ama na pek tur thu chu a soi boka ama ero chu Mr. Jangan huna nei lo wang chuan ama a in nei na mun tur le boy pui ngai zong zong lo boy pui mai tur chuan a shil zuya yan sui po chuan she thiam takin an pahnia ti dun chu du viau ma se Mr. Janga chu ati boy ta big lova chuti la yin yan sui chuan a u ne na ani nei ra man na a en ve tura pek chu lo pe swalin ani nei contract zok chu a pe dai le ngal Mr. Janga ne na ani nei ni tur a thlen chep ta ka chuan zana rehearsal nein anti dan tur te chu anzir chhina zungbun te chu borak mani se a tak tak ang mai te chuan in bun tir dunin maupa in maunu fo don huna in case angalang si ma se in case tak tak lawa leman chan dan tur te chu anzira chuti lai chuan yan sui chu a u in lo bia in arang thei ang bera ama mutur chuan a shila yan su in a u bula thlen chuan a u chuan an contract chu lo kengin thil omzia te chu thin rim takin a lo zota yan sui po chuan in tla shung takin ti thei nei to si lo chu a tira changa engkim shilin a kezenin abum dan te chu a shil ta veka a u chuan thin rimin police report ngal mai chu atuma ma se yan sui chuan lo phal lovin anu le pa ten an boral san nuwa anu te le patei ten an enkol chawa an fa pa ber jel an tan tir chuan
an lom lo lu tukang ti in an chung kwa ti chatu ni chu adu tlat si lawa a u po chuan reporter lovin yan sui chu contract wang mai chuan pasal nei lo tura ti in tunge ti po isha chan lo mi pa chu nei tu mania in du na nei mi alo le ngalin ani po hian alo bum ve reng lawang chati po hi a shat lo ti in nei na po chu chul le ngal tur chuan ati a in lama chuan le tin Mr. Jang po chuan alo la ngak ringa yan sui chuan a u in engkim a sha chwa vek to thu le in nei na po ti top ngal tur ati thu te chu a shila Mr. Jangan ti top chu i duem ni ti ya zo chuan a sha thiam lo thu le ani nei na an ti top ani chuan a pu din mun a chat le pha a lo thu te chu a soya Mr. Jang chuan in ngai to na ni khat ka peliang che chuta in nei chu i du le lawani chuan keiman ka pu chu ka be mayang ti in he thila hian kanor lui lo che ka ti to kha I u du dan ni lovin I ngai to na I mangai donya chuta I thutluk na azirin engkim kan ti yang a ti zuya zan khwa in gan sui chuan ngai to in Mr. Jangan a puina sabok nen chutia boina ato la ya kal san top chu a she box si ati lui ni chuan a u alaka alung oidon box si lawa a ril ru chu a boy ve hle a atu ka chuan u chu mule in Mr. Jangan ne du chan chu a pu dam lo wanga ni thu le kum khat sia doctorin anei to thu te chu a soya a u la chuan midang wanga anaw nun sia tir chu adu lo bur thu chu a soi box si engkem te topa a bula cheng ve to tur chuan ati zui nga la adu lova anei lui ni chuan kanin u naw na hi ti topin boina I to po in ka puina be sei suang che ati bur mai sia yan sui po aril ru chu a ha in she oma tingang maya in alet le po chuan Mr. Jangan athutluk na alo zo po chuan ala in ngai to fel lo thu so in ngak le lok tur chuan ati a Mr. Jang po chuan alo she thiam ve mai bok zan kho a in ngai to po chuan aril ru chu asiam fel thei chuang lo chuta Mr. Jang pu chuan lo la phone zuin ani nei ni ya a hak tur kor a lei to thu te chu aron shil ta deuh dewa yan sui chu aril ru boy zwal kher mai atok zinga Mr. Jangan biak tuma aru malu chu yan sui mel reng alo om si lawa biak tuma akola in ala thei si lo chu a u bula a om ringin awa muta topa ma se a u poin a om na alo shabik si lawa a chante phone kwalin school le damdo in lam thlengin zong ma se khoya ma an mu zo box si lawa an ril ru chu a ha to hle a in lama le tin abung ro achangin akal tum na oman zon chuan alem zia ka tui pui kama in nei lai lem chu mu in chulam pan chuan an kal ta ngal vat an rin ang nge yin yan sui po chu alo oma a u chuan engma shil lova akal bowang chuan hawin Mr. Jang po chuan ril ru shi om dewa asiam wang chuan a in thiam lo thu so in nei na po akan sel ta ngala yan sui chuan shi om ti vyang ma se a u om ve reng bok nen engma chu a soi ngam bik lawa a u rwal chuan a thlen na hotel a chuan le tin a u chuan in nei na chu in fiam na ang le ka ngai lo tur le midang poi du wang ringota in nei chu thil fin thlak tak ani lo thu chu a soi le mol mola yan sui chuan Mr. Janga bulla a om khan anin kara indu na le mangai na chu om lo ma se anin ngai sakin har satna ato in ata na om reng boka in mangai tam takte ai po in anin kar kha anom zok tho chu ala soi fana a u in ilo du manem ni ati chuan a hnya le vat box si a u po chuan keima wang chawa in nei na hi ti top ka du lawa itana chatur ka du wang mai chawanya puitling ni to a itana chatura chuan dui thlang ve thei to boka chuti rwalin tu na I thutluk na hi chu cha ka ti pui lo mai chau che ani ma se thu top siam tu turi ro chu nangma ini ati ve boka
Mr. Jang apo in damdo in lama apo mutur chuan kalin yan sui nen in nei na anchu le tho chu shila tuma a hu phur viau le ngal ana zwal le a kal san pha mai chu alau hle a ma se ti thei dang nei si lawa a shil don lai tak chuan kongkaron in hongin yan sui chu aron lut hlol engma thleng lo ang mai chuan apu chu bia in apu po in anin nei hun a nai to za te chu alo soi pui luama Mr. Jang apo chuan yan sui mu ta ka chuan in nei apom ti she thiamin engma chu a soi le ta bik lawa ani nei ni po chu lo thleng ve in yan sui chuan Mr. Jang a chu engwanga in nei na mun thlak nge ani a zo chuan a du thu sa mun nge ya in nei pui a du thu chu alo soya yan su in pasil nei hun chuan tuipui kambula thifim tho heu heu kara in nei jim chin ti alem za changin a sha a chu wang chuan ani nei na mun biak sa po chu kan selin chulai mun chu alo thlang hi alo ni a yan su in tuipui lam a thlir wang lai chuan a chan te po lo thlengin lompui na te an hlan mol mola Mr. Jangan ron zom ve bokin an voi khat in hmu na ani hlom wangin anin hmel sha tir dia dia ta lina phei chu a phur fal le tuka Mr. Janga bianga a fop te thlo chu an hoi hai hlom hle yan sui chu mo korne na indwang zai to in Mr. Janga po chuan chelawati in me chu ati ve hle a yan sui chuan a u ina pompui lo wang chuan si omati thu le a u om ve se chuan a lo ma kim tur thu te chu alo soya chuti lai chuan a rin lo dewin a u po chu alo kala a thutluk na chu pom che alo ma se apa hne na anawin pasal anei nia chuan a thalyam ngei tur thu alo tiam to wanga kalani thu te chu a soya chutiang chu soima se present te chu pe in Mr. Jang hne na chuan anaw chu en kol thaturin le a chunga thil diklawati a bum ve ni chuan ama chon tur thu te chu soin Mr. Jang apo chuan konchak mai po ni se anupui ni thawa chataka en kola indiam ngal thlapa yan sui po chuan an thu soi chu lo she ve vekin alo nui sak mai in nei na hun chu chanin yan sui nervous kal chakle tuk chu kalmang tur te chuan an han intileri china in nei thu tiaman soi zo chuan zungbun te chu inbun tirin Mr. Janga chuan amma a anlo zirlok to anga in case tak lova ti atum lai chuan yan sui chuan aron fop thuta Mr. Janga po chu a chhong lutuk nge ameng ve ko ka chutiang bokin an chian te po chuan makan lo ti hle a yan sui che dan chuan a chhongin khatyanga ati kha an ring lo hlom bok nen a chian te pani phei chu anin mel ang he ho maya apula chu alom lo ma lo changin ding meu chuan ko ta beng zuya anin thla nu chuan laidun fe in anin enteringot in nei na hun seran zo chuan yan sui chu a chian te chuan kalshan puin khatia Mr. Janga akis mai kha makanti wangin alem mai maya in nei nge an ni a anti tak ti chu an zo ta yan sui la chuan alem ani thu le mu in sik ringot te chu in ki sani lo thu te chu alo soi luama yi la chuan ki sani lo mo ti in lina chu potna in an kis zui ve le ngala an lai le si yan sui chuan tikhan ka feelings to ishat ka ring alo la ti zui Mr. Jangan thala tura aron kauta ka chuan an kalson ve ta chawa thla an lak lai te chuan yan sui chuan Mr. Janga chu a en le chin Mr. Janga pula in yan sui u chu Mr. Janga chan pa nupuya alo id le viau to a yi le lina po anin case chung chang kha lola in hnel babin thla chu hlim takin an la ta hloma Mr. Janga le yan sui chuan an pu ho tur chu thla in apula chuan in nei na an om dan chung chang bok kha soin ala tui khop maya anni pani la chu an lo lai ang reng hle a apu chuan yan sui chu thil pe ka poisa pe in ama mo le nan mang tur chuan ati a
Yan sui chuan lo nial viau ma se ati lui tlat wang chuan Mr. Jang a poin lamai tura ti ta ka chuan alak sak ta shama ma se apute an tlan lam nu chuan Mr. Jang a chu peletin apom theilo tho chu a soi le ta thawa an pahnia an let ve tur chu Yan sui chu a chaw deuh nge a lo mu hil ba ma Mr. Jang a chuan seat belt te shen tirin a en wangwanga Yan sui na a kis lai ngai toiletin ani po aruk tak chuan a lai chewe hle a in lama an let nu po chuan anin nei zan ma saber ani bok nen an om dan chu an lai dun hle a Mr. Jang a chuan intifai ma satura kal sanin chumi chung chuan Yan sui chuan borak ti thoven nan ti in TV te chu a lo ena ma se TV lo lang te ber kher chuan chhun lama thil thleng sha chwa tirin a lai le tu ka wangin a off le ta ringota ma se a real ru chu komin Mr. Jang ane na anin kis lai bok chu mi thla in ama te chuan a lo nui khile ver ver to Mr. Jang in bua zau chuan bia in a lo shelok lo bok nen a phu zoka intifai ve tur chuan shilin a intifai zowa ti tur pakhat an la nei thu chu a soya I ruma ka lo muwang che a ti zuya Yan sui chu lo meng phok le viau to in Mr. Jangan atlai ma a intifai vata thil chu ti vat adu thu soi le zel ta ka chuan intifai tur chuan ba chum lama chuan a phei ta chawa in nei zan an man ring ru deuh takin Yan sui chu azam hle a aruma chuan Yan sui chuan Mr. Jang a chu lo ngak ranin eng thil nge an ti tur soi cha lo ma se rin sa anei deuh wang chuan azam ril ru ve hle a Mr. Jang a po chu lo lut ve in vo ina in nei na min kis wang khan eng tini mutta ka ru le che ka du a ti phei chuan Yan sui chu a lo hlau thong to ngang maya ru let mu ti in anau te lem ken te chu a hum mar chong to a Mr. Jang ne na chuan ala in pe lo thu le la nga ri deuh a ti po chuan ati ra changa thei top chwa kat ngai itan vek thawanya ngaya inei vat mayang ati in Yan sui chu apan nai zel box si Yan sui po chuan eng po thlen huamin in seru ngekin amit chu a ching ve ta vata ma se a khuma lukham zok Mr. Jangan alak chuan alo she thiam lo hle a enga tan nge lukham ala ka lo ti ha ikong an lo nan ati chuan Yan sui chuan amel ho to chuta Mr. Jangan ti dun turan nei ati chu an kon chaka anin nei huna chuan ni khata darkar ni tal Yan sui chu lekha azir tir chi nang ti kha alo ni a Yan sui chu chera chuan chutirin akong an lo nan chuan lukham po chu ada sakta thlapa Yan sui chuan arin lo deuh ati pui chu soi vak ngai na po alo shelawa Mr. Jang a chuan chhun lama an chau dewa wangin zan in chu a ma saber ani boka darkar khat li a chan ve che an zir tur thu chu a soya atir phata changa azir taimani chuan exam huna chata ka ati a apas nge ngei tur thu te chu a soya thei to pa chwa pui tur thu te po chu a soi tel thlap boka Yan sui chuan pe lo zet hian vo in chu ka chaw lu tu ka sin ati po chuan kan chaw veka lom ti in timer set sak thlapin zir chan to tur chuan ati zuya a chwa san ta ngal dai Yan sui chuan lekha te chu en kwalin a peilo mil ngang mai le lama Yan sui u le Mr. Jang a chan pa po a ma in zan khat an lo che swal dun ve to wangin an lo in ngai twa zui ve tho hi alo ni a Yan su in answer paper chan zo chuan Mr. Jang a chuan muto tur chuan ti in aniero in Yan sui answer paper chu a check sak le thlapa paper a lema zia te chu enin anui ve suk suka Yan sui pu mu mai lo chuan chhun lam mi thla pa in lem te chu ziakin a pasal nei zan a man dan chu a lo be se ang nen a in an lo thu te chu a soi nyap nya pa zinga chuan rangzeta thawin bajum man tuma akal chu Mr. Jang anen chuan in tokin Mr. Jang man hun alani wang chuan mangma satur chuan ati a
Mr. Janga chuan bathroom man hun po chu siama ngai to lo thu soin nupa ani to a dana om to lo thu chu a soya yan sui chu lu ma sakti rin paper po chu a pot thlata da ya yan sui po bathroom chunga chuan pasal anei ta ti chu in ring hlel takin oi harati in azung bun te chu enin anui le ver ver chien Mr. Janga chuan ron texin an kongka password po athak to thu chu aron shila tuk chuan nei la chuan yan sui chuan engwanga kongka password thak kher nge ani azo chuan aril ro chak lo sia asia a chu wangin ata na ol samjok nan ati ani thu chu asoya yan sui po chuan Mr. Jangan angai to ve ti asia chuan ahlim hle a chuta Mr. Janga chuan chhun lama bazar puya asum le zel bok nen amu chu ani khatni chang chuan adik thlap hian asia a ahlim viau bok lina le yi po yan sui te in nei na chungchang chu lo soi dunin contract mai mani se acha anti pui hle a yi pon pasal nei achak ve thu chu soin abial pa bula in nei asoi pui ve thu te chu asoya lina chuan abial pa chu alo du pui lo thu chu asoi ve boka yi chuan abial pa chuan ahmangai thu le tuna po propose dan tur angai to mekarin thu te chu asoi lai mekin abial pa chuan lo texin nupui nei tura ala in pe lo thu soin yi chu arun chen zui ta mak maya lina chu alo lom hle a yi ro chu abial pa ina chen chu ala na hle thunga acha le tak zela phei chuan lina bok chuan thlem turin azui le ta nu a yan sui po Mr. Janga nen chuan bazar dunin enge kan lei don ti ina zota Mr. Janga chuan anu pui ni to a midang le a tho pui te le a chung te bula a buai lutuk lo nan knowledge ti zaw amamo thu chu soin yan sui rin lo deuin le khabu dora kalpuin le khabu tam tham fe chu a chiar turin a lei sakta chewa chutiang kara chuan romance lai chu om ve thawanya yan sui le khabu pan phak lo chu Mr. Janga chuan lak sakin yan sui chuan chutia in nei taka anom lai chuan Mr. Janga chu lo en chi kin a thin phu te chu arang ve dota an mamu an lei zo chuan pona chuakin Mr. Janga chuan sha chuak thutin yan sui chu a ena aril cham le wa zo chuan yan sui chuan in la polite fe in a cham lo thu chu alo soi vata ma se chumi zo rwale ro chuan a pum chu aron ringal roi roya Mr. Janga chuan nui sukin thil ei tur chuan a shwaya yan sui po chu ahlim ve hle an chol na restaurant na chuan yan sui chuan ar safra ya order chu an menu wa omlo wangin an pek theilo thu chu an lo soya Mr. Janga chuan siam chop sak mai tur chuan ti in a siam dan tur nen lam chuan a shil thlapa thil simple takani a ti in ma se an dan na an menu wa tel lo chu order phalani miaw lo wangin an lo rem ti tlat lawa chuti lai chuan Mr. Janga student hlui chu ron lang ve in chu ta thok ve tho chu ani bok nen ani chuan an order ang chu a siam sakta shama ma se an manager chuan an dan ang lo taka customer te achit wang chuan hawin a chong hlok tak ema wang chuan yan su in lo shefu ve bok nen alo chan wata manager chuan ana thok azil na chuan loin ro lo tur chuan alo ti let zeka chuta Mr. Janga chu lo thleng ve in anna thokin a customer te kerin andu ati hlotlin baka por takin ashaya fakane ka a howang chuan zilletin adora chuan restaurant chatlo endika anje chat lai changran reporter om thu chu shilin andor ti ming chelo tur chuan a shil zuya manager po chu angoi ta mak an kal nu chuan yan sui chuan engtin nge thanglama chupa kha report pichin tuani ti asha thaiti azo chuan asha lo thu chu alo soya ndo ti soiti na ni mo ti in makalo ti hle a midangin an chat pui don chuan ndo dwar soi poi lo ti yamin shil tuini kha ti in akal sona yan sui po Mr. Jangan athu soi hote alasha sakve renga wang chuan limin anui le ver to
in lama an ho in yan sui chu che chele in an le khabule hau chu a thlau dar le veka Mr. Jang chuan puin kal le mai tum chu yan sui chuan kaudingin nang po hian midang ang thawin mi mol le lak lak lo ang thawa min ngai ve em ni chu wangani ti ro hetiang le khabu hi min lei ti in azota Mr. Jang chuan engtik lai ma in mola ti ngai lo thu le khovela hian mi mol an om lova mi chi ni omin pakhat chu mi chingwong le ti thlap thlap ama angan ni thu le adang le chu mi pa ngai ve mai ama angan ni a chu mi mol ni lovin kong lak lo a lading an ni a chu wang chuan nang po kanin nei contract zo ma hian ka thei to pa zir tir che in I theina ka mu chwa pui chenga I mol lo ti ka fia sakang che ati chuan yan sui po chu alomin Mr. Jang thu soi chuan a ril ru ne hle a skula yi bula te chuan an ti po in Mr. Jang chungchang ringot soin a fel zia le fin zia te a taimak thu le a hausak thu te ani ang mi pa an omarin ngai lo thu te chu a soi vak vaka I la bial pachen hlem mud la fu lo nen I du ani mo a lo ti hlaka yan sui chuan a lo hnia le vat chuta a thil du le ngai na zong thlan tirin coffee le thingpui chang chuan chanin a soi rang tul tula a idol du ber le Mr. Janga a soi kop chuan in sum man lawin Mr. Janga zok chu a thlanga anin man chiang bok den yan sui pon hnial ngai na chu a she to lawa in lama Mr. Janga thom no inzar te chu sengin Mr. Janga ta ani ti a sha ringot po chuan a hmui chu a chep thei meu lawa a korte chu hnimin Mr. Janga chu angai to ve lai chuan Mr. Janga po lo ho in yan su in a kora a mai lo nor vak vak mu chuan makati hle a kawin yan sui po chu a phuna sale to chu a thil ken ho po chu a thlau veka Mr. Janga chuan engwanga akor chu a mai shuk na na mangi ani ala zot zuia yan sui chuan chuan lam siam vatin a ro lo a sha du wanga ni thu chu alo soya Mr. Janga chuan a inbol zuwa bia ka du thu chu soyin akal sona yan sui chuan a ruma lo ngak le ranin Mr. Janga inbol zo ron lu te chu mitla lo chaw lo thirin a chelo chu ati so talutuk chu hoison na chang po chu a shemeu lawa Mr. Janga chuan le kha mu tur nei thu chu soin chera chu tur chuan ati a yan sui po chu chu ve ma yin Mr. Janga thu soi lai te chu en vongin a thu soi po chu a beng khon thei meu lawa chuti lai chuan Mr. Janga po chuan ron en ve in a chut na lama chuan ron hnai tul tulin Mr. Janga chuan a ron fop ta hiala yan su in Mr. Janga aki semoti kha angai to na leka lo ni a Mr. Janga chu enin aswang to na rama chuan a cheng na sakhop mai Mr. Janga na beka a kau po chuan mun le muna om si in a she thei lawa Mr. Jangan aluwa khoi sakta ka chuan a har chuak ve ta chawa a omdan chu Mr. Janga chuan makalo tilutuk a nuwa chuan a lekha kena sign tur chuan ati a yan sui po chuan sign ve mayin ma se a ming chu ala ziak diklo cheu ziak chale in a thai chat nuai ta ka phei chuan Mr. Janga chuan ha thlak ti set hian adanga print chat le tur thu soin a chwa san ta ringota yan sui ero a che chat le che noi lu to ka wang chuan a zak le thunga Mr. Janga le khabuzia a athalak te chu enin Mr. Janga chu adu to nge hian a insia a tuk chuan nei lai te chuan Mr. Janga thil ei lai te chu mitla lo le ka enin ama te ya aswang to na chengin alo nui le sen chin Mr. Jangan abyak na po chu ama ang bokin ashle lok thei lo hiala Mr. Jangan dokan kukri keu pa a an lekha inzir tira exercise ti tura pek ati tole tolawa zo chuan yan sui po har zokin a lekha chu ala a Mr. Janga pek pa chuan a chan ve che ala ti thu chu a soi zuya Mr. Jangan paper endik la ya abeidong mel chu alo en ve renga nuam chu ati mel big vaklo
Mr. Janga chuan a lekha chu da in siama school lama ama zui tur chuan a shila yan sui chuan school a engi an ti don a lo thiam lo hle thunga school chu thlengin yan sui chu a graduate hun dai to a chutia class kal li a junior table chut le chu a zakher maya kara changa Mr. Jangan chuak tura ti po chuan a chuak nu lok lawa Mr. Janga chuan a zir lo chuan ma a son don lo thu soin a class a thu ve zia to tur chuan a ti boka yan sui la in midangin an muang ti hlawin car seat te chu apom bet changa atopa Mr. Jangan ati lui takat wangin class la tur chuan akal tange nge a masi mel shot le chian reng anei to box si law chutna azon po chuan classmate chi hola in an bula chut an lo phal lawa atopa a hnung lam mi babula chuan a chuta topa chutia in thlashung dewa a omlai chu Mr. Jang class la tur po chuan lo mu ve vekin class lam chu apana adan ngai te bokin class sa alu ma chuan asana bi zewin a hun thapa chuan a pen lut le ta chata yan sui po chuan a thu ve ti a shat nan a ku chu alo chet ve zeu Mr. Janga chuan class alak ma in yan sui chu a thu du na a ma a thu lo ram ti lo te bula chuan thu tur ti in school ani a zirlai tu po an thu thei thu chu a soya yan sui chuan ti lo tura a signal chungpon thu tura a ti lui ta ka ta chuan a thu le tange nge a school no pangdang te chu an lo phun mera Mr. Jangan class alak lai te chuan mu nom ti in mitlalo chawin khabedom meu chuan alo thlir ngoya bel rik don che pa class chu ti topin zirlai ho chuan Mr. Janga hun von dik zia chu an lo soi sapa yan sui chuak tur chu Mr. Janga chuan coding le in no pangdang ho chuan anin kara hian engi omti in an phun zoi sepa Mr. Janga chuan yan sui chu a zirlai ngai sak turin le class alak la ya ama chau ena aswang to na cheng to lo tur chuan alo ti a kanchi na lunch ei don chuan Mr. Janga run kovin pon lama a ei chwa puya an professor lo om ve bok nen yan sui chuan nuam lo ti lutuk Mr. Jangan ei tur ron lak chuan thlai na lam angai nat lo wangin a ei lo chu Mr. Janga chuan ei tur ti in a rel ru chak nan amamo thu te chu a soya yan sui po chuan angai nat lo thu chu alo soi ve vat bok ma se Mr. Jangan ani chuan class a kan thil zir kha isha ti soido nem ni ati ta ka chuan engma alo nga thlabok si lawa rangfe chuan a ei ngal chara abianga choti kai chu shelin yan sui la in alo thiam si law Mr. Janga chuan a chopstick chuan lak sakin yan sui la in alo ele mai suya Mr. Janga chuan a chopstick man nuwa a ele mai chu makalo ti hle a yi chu yan sui chuan mu in Mr. Janga omdan le class sa a chutira chuna lunch nei dun thu te chu a shila nang chuan I du ti kan she to a Mr. Janga po hian a du let ve che ni karing ti in alo soya yan sui chuan anin zom na chu contract wang chawani a alo ti a yi la chuan che na tur in a pe che a lekha te zirtir che in a class a te a chutir che a thil te ei pui che in midang mit mei po aveng lawa contract cha po ni se atak takin ni tir thelom ti in mala masatur chuan a shila Mr. Janga ne na adu ani ti a shat ngai theinan engtin ni mo amit ming mang tala tilang tur chuan ati a in lama yan sui chuan yi thuron pe kang chuan Mr. Janga paper check lai chu a en ren rona Mr. Janga chuan chutia en char chu alo thiam lo le hle a engwanga chutianga en ring nge nia zo chuan yan sui chuan hoisun vatin engma ani lo thu chu asoi le loi si Mr. Janga chuan makti in engi mo zo turmin neyem ni alo ti le peka yan sui po chuan thil bek tur che kanaya lo ngak lok ro ti in aroma chuan atlan luta kopul pai jamma a le chu a pe a
Mr. Jangan a in anga le chana zo chuan an lo se la pahnih leiin an tlawm theia chu wang chu ti in a lo soi vat Mr. Janga chuan lom thu te chu shil ve in a le peka chuan poisa lak lu na thata kala nei se lawa a poisa mang mai to lo tur chuan a shil zuya Mr. Janga mutura kal nu chuan yan sui ero kopul kor an nei tamai chu a hlim ve le thunga School lama Mr. Janga chu a student meichhia ten an lo star ve hlumin chelo an ti thu chu an soi ve na sabok nen yan sui la chuan lo she ve vek mai bok si a aruk tak chuan a thik ve hle a chan te bula po anin kar zaw zia le Mr. Janga chu atana chatma ma thu te chu a soya a chan te la chuan midang chu enga ma ngai lo turin le eng po chu ni se nupa an ni na a boy pha lo thu te chu lo soin an lo hnem ve a yan su in pajama le sak thu te chu shil ve in Mr. Jangan alo lak sak ve ti an sha te chuan an lo hlimpui hle a Mr. Janga pon eng ril roi mo tak chu alaka aput ve an rin thu te chu an soi zui luama in lama yan su in Mr. Janga lo ho hun nga la yin Mr. Janga chuan run teksin na anga wangin dinner lo e san mai tur chuan ati a zana po yan sui chuan alo ho hun chu lo la ngak ringin a thom no te chu thle sakin alo da fel sak diama Mr. Janga po tlai taka ron ho in yan su in lo chon vatin a thom no te po chu a thle fel saka ada sak thlap thu te chu soin zanra ka siam don che emni ati chuan a ngai lo thu soin tuna chang chuan ama chia in ngai twa to turin le Mr. Janga chu ngai twa tel lawa ati tur chia ti chin to tur chuan ti in mutur chuan a shil zuya yan sui pon a room lam chu apan ve tawat atuk zing atuk chuan nei zo chuan Mr. Janga chuan chuna class akal po angai to lo thu le in lama azir lai chu zira an kon check anga zana azir tir mai tur thu chu soin nakala tum chuan yan sui chuan a om dan chu sha thiam lovin chutia a om ta tho chu a chana zota Mr. Janga chuan an line chin alo pel deuh lek thu le anin zom na chu contract chawani a nakina anin chen huna atu ve pon har satna an to lawa she anti lo nan in nai vak lawa tha thu chu alo soya yan sui chu aruma lem siak pa in Mr. Janga thu soi te chu ngai to in Mr. Janga chuan adu let ve lawani te chu a ring rum ruma chuti la chuan phone call dongin anin nei thlaka lam thei to thu chu an ron shela thlak lam tur chuan a chuak ta ngal vat thlaka lam zo chuan a chan te chu tlo in Mr. Janga omdan vel chu ngoi fe hian a shila I chuan alo she thiam lo hle a lina chu mi pa ni na anga Mr. Janga ril ru ang tur ngai twa tur chuan an ti a lina chuan ngai twa ve wangin nalama a boy dewa wangin a ril ru ha a ngai to a dwa ta phut wang ani thu chu alo soi ve boka chu ani ring le in ani nei thlak te chu mu in a enda na chang che hian a du lo che ring reng em ni ti in an fui le sau sawa yan sui ho tur chu Mr. Janga le ano pangta in belai chu mu in a en ringa Mr. Janga lo hoi chuan a mu hlawin le ta tum chu an miss nen in su in a thala ken ho chu a thlau pha nge a ani nei thala kan miss na mu chuan makati ve hle a Mr. Janga po chuan lo po ve in yan sui chu chutia a thopui ten Mr. Janga ne na anin karan sha ta wang chuan a in thiam lo hle a in lama an let nu chuan Mr. Janga chuan skula local to lo turin ka shil che kha tukin sing khan ka soi chang viawa ni lom ni ati a yan sui chuan a thopui te bula nupui nei ti a sha tir wang chuan ngai dam dilin a du reng wang ani lo thu te chu a soya Mr. Janga ne na chuan kanin kar ze pe du chan hi itan katlin tok lo wang le ka phu lo wang che in min za pui ni ti ro ti in a zota Mr. Janga chuan angai angani lo thu le anu pui ni a za pui lo thu te anin nei ti midang sha tir adu lo chan chu an kon chek zo huna anin chena ngai do na
midang laka a hming chhiat lo nan le mi padang a hmangai tak a ton huna pasal nei to ani ti an sha lo nan ani thu chu a soya yan sui chuan Mr. Jangan a rilru angalo pu ve lo ani ti le anin chen hun dai alo ngai to wang chuan a rilru an na hle a ka she thia me ti in lung oi lo tak chuan a room lama chuan a tlan sana Mr. Janga po chuan en zui ve wang wanga zinga chuan Mr. Janga chuan zan lama athu soi wang khan shi om ti in yan sui biak tuma a kongka akik chuan chang tu an om si lawa ruma chuan lutin yan sui chu alo om reng reng lawa khuma chuan lekha nu che in ina changa a chwa thu hi alowin ziaka yan sui chu zingkara yi muturin abung ranen chuan alo vakal dai hi alo ni yi chuan thil om dan zotin yan sui po chuan a soi ta veka chu po ni se in chwa san kher anga yem ni alo ti a yan sui chuan Mr. Janga boina thlen sak adu to lo thu le abula om renga ni chuan adu na azwal zel si a hmu tam lo ata na that ber thu te chu asoya yi chuan engtia om zel nge atuma zota yan sui chuan zinga chang engma ala e lawa arila cham to si a poisa anei bok si lo nen e tur le sak tur chuan adila yi po chan ri nom ti taka a chanu tan chuan a in pe zo le to khop mai thilan ei zo dor changa an chuak chu advertisement mu in part time a thok tur du in hlo ero chu tam le tuk lo ma se an na thok tu tur chu chen na turan pek tur thu te chu an lo in zia ka yan sui ma mo tak lo ni ve bok nen a bo zui ngal thwa ya wa nei thak takin an lo la ngal mai bok nen yan sui po a hlim ve hle a na azom ngal thei do na wangin le chen na tur ama mo em wang chuan an in lwa na chuan a in ngat ve ngala le lama Mr. Janga po yan sui om lo thut chu a om thiam lovin a khwa chu a har ve hle a apai jama le sakte chu mu in yan sui ringot chu angai to a hoina lama pianga yan sui sha chwa tir tu chu a mu zel ani ber yan sui po a na thara chuan a ti dan la ching chho zelin a om pui nu ne na anei tur te chu asiama thil ei lai chuan a chanu in weekend ania a hadam mai tur thu a soi chuan weekend a pianga apu an tlo chin angai thu te chu she chuakin atlan chuak ngal vat Mr. Janga po yan sui tel lo chuan ngui ba min dam do in la chuan akala apu ruma me chi chong ri sha chuan yan sui muti in hlim zatin kongka chu a honga ma se nurse zo ka lo ni apu chuan yan sui omna chu lo zot vatin a chan ma chuan yan sui po chu aron thleng ve man sha ma Mr. Jangan yan sui muta ka chuan a hlim ve hle ti a mel tang chuan a lang ve apu nen chuan in bele siam siamin lam khwang te alo ken saka yan su in akor khe atum chuan apu chuan Mr. Janga chu pui tur ti in Mr. Janga pon yan sui lam chu apan ve ta wata an pahnia an om dun chu apu chuan alo hlim pui ve hle boka damdo ina changa an chuan nu chuan Mr. Janga chuan apu lo mu wang chuan lom thu shilin apu ina anin nei thil pe ka apek poisa kha pe ka tum chuan yan sui chuan la du lovin na a mu ve to thu le chen na tur po an pek thu te chu asoya Mr. Janga chuan engna nge ti azo chuan beer an zo chin thu te chu alo soya Mr. Janga chuan du pui vak lo ma se alom pui thu le a ha thlak viau chuan tilui kher lo tur chuan shelin chuti rwalin a du thlan na aza sak thu te chu asoi te la yan sui chu bazar an beer chu lo zwar mekin customer a boy pui lain dora u chu alo la kal zuya a customer beer a thlit sak lai po chu ati bo zuya a u in chu tiang na a thok ti a sha chuan a thin rim don ti sha in a bi ru wata a bi ruk na lama chuan Mr. Janga chu tokin enge chu lai hmuna chuan alo ti don ti a zot wata a le khazir tur aron pek don thu chu lo soin a u la chu an lama chuan alo kal hnai ve zel boxi
và nei thlak takin na u ina ron hmu ma in Mr. Changa kawr chu ha in a u chu do tan shila an nu pa a an bazar tho te chu an soya a u po chuan a ring hlel ta bik lawa a u chu dor ko thleng thla in a u kalyam nu chuan Mr. Changa chu lom thu te a shil ve luama Mr. Jangan thu soi tum lai in a tho puinu chuan ron kawin an boss sin a zon thu chu a ron soya Mr. Janga thu soi po ngai thlaman lo chuan dor chung lama chuan an tlan lut tavat an boss chuan a customer atanga complain om thu le a thil zor a kalbo san wang chuan hawin a na tlin lo ti in banghal tur chuan a ti a yan sui chuan chance dang pele sham tur chuan nge nin chutia anin di lai chuan Mr. Jangaron langin ana thok chu training pe mya lova a thoti rawangin ngai na thiam na anei tur thu le dan na a in zia thu te chutia warning po pelova a ban top chu compensate a pe ka ngai thu te chu asoya yan sui boss chuan tunge ni a zo chuan yan sui chuan anzir tir tu ani thu chu alo soi vata Mr. Janga chuan lo chang ve in a pasal ani thu lo soi chuan yan sui chuan Mr. Janga chu makti deuin ena an boss po chuan dan ani miaw lo wangin yan sui chu a ban le talova chance voi khat a pek le tur thu chu a soi ta bok